Mihring te hi lathi bek tur kan ni a ma se chen khat te khi chu an mol ema wangin an thi tur hun ma a thita an nge yin arin theiani a mol wanga thi ma chen khat kan thlir ho ma hian channel subscribe like comment le share kha o Mattress thih pui tun lai kho vela chuan khoma mutbu kan pha chin Mattress te hi acha thei to hle a ri po ari tham to hle ani Mattress thar kan leimo kan phur sondon ani chuan motor chunga thi tho in alen thak lo nan nget takin kan phar be china ti chuan him takin in kan thlen chin ani mase kumsang ni som paru khan mei che pakhat le a thian nu chuan hetia ngai to na hi an nei phalo tlat mai heng mei che pani te hian an mutbu Mattress chu phur sonan tuma an motor chunga aleng box si lo engtin nge an ti irin mei che pakhat jok chuan motor khala pakhat jok chuan motor chunga Mattress chu del be atuma a bok ran mai ani motor chu tlema tan chak deuh chuan thli in Mattress le achunga chuang nu chu kongpuya achem thangala henu van doi takhi atu khum so zongin metal rod chara chuan atatha ani ngei mel biak tura omlo zui ngala aboral tangala ni ngai tuana an manglo dun ve khop mai in nial hlum thak lir thei in ti fu pal hi anu isa thak lo hle a patling pui thin rim taka in nial na thlen tu le achang phei chuan kut in thak na hial thlen tu ni thei ani kumsang ni som ni pakhat September ni som pani Sunday zinglam dar khat le achan level khan California a Interstate Highway 80 a lir thei pani anin ti fu pala driver thin rim tak pani te hi thil dang ngai to amya lavin kong puilai taka chuan anin nial zuya zing car dar khat le achan vevela lir thei dang a om vak lo an ring poni mai thei an ring swa chiang hle mai an in nial wang lai tak chuan lir thei dang lo tlan chuan an pani chuan aron su hlom top maya in nial zui turan om talo an boral ngal ve ni thir chha thi pui him taka thir chha khom tur chi sang atam hle a soisen po ani lo zok heti lai hian thir chha atan man chi mia lo po a om ve tho bok chung zinga pakhat chu granite hiani kumsang ni parukhan Brazila Rio de Janeiro khopuya thir chhajong tu pakhat chuan rocket propelled grenades alam to chuan RPG hlui achar fu hlau maya pheldar tumin angai to ana seng sale maya ama sabera akar mangin chil pheldar vek atuma masi a hlo tling lem lo uluk taka angai to nuwa tubo manga chhut dar atum ta ani tubo hi chuan alo pheldar thein samai alo ni a RPG chu puakin hepa po hi apuak dar vek ngalani police ten amun an bathen chuan helai bulloka hian RPG som palidang an va muchwaka hepa tumru dan ngai to hi chuan ama saber hi lopuak lopo ni se adanga boy puina lama a intipal thorin omani Intlansiak na sama ma tunlai khovela thiam na lama Intlansiak na anasa to hle a chungzinga chuan dan shemi law degree nei tura in zir chwa hi zir na hau tak zinga atel phak ani hetiang hi ani awangin dan shemi lawyer te hi fingle tura ilo ngai ve kange ani ve kher lawanya kumsang kan zakwa somriat pali khan dan zir chwa klim lawyer pakhat chuan Chicago a an officer Independence Day Party nuam ti takin an manga Olympic chungchanga atho pui pakhat nen chuan anin nial na satamaya an boina chinfel nan Intlansiak an in chawani he lawyer ti office hi chhong som thum pakwana a omin abang hi dar thalang vek ani boka chhong hnuai ber thleng ma cha sa chak jok turan ni he pa hian mi that tok lawa wangin tarmit awa angai to a masya Intlansiak don ta ka chuan atla ka hlawa wangin a phelta ani ti chuan step a chuan chuk zongin an Intlansiak tanta a ake a chep swal pal hlau maya atu swal ta a bangdar thalang chu bo ke vekin leilam fit zali vela chuan atla thata ani leilam thlennan hian second ruk che amanga thlengrang ber record asiam hial mai thei ama ero chu ama po chu amoral zui ta ngalani leibatlan chiat san ramdanga chuan zalen takin bar chunga zuan ina an intihlim thinani zu hi inlaklo chuan in chunzom treu a ol le a kumsang ni pakhat khan kero a thiandun pahni te po andu ayatam anlo inani ngei mela anzu in man pek alo hun chuan dollar za somriat cheng sing khat sang li vel born dai alo ni to a anin ngai to awang nuwa tan chia thot an tum ta ani anzu in na bar bullo ka hian nal lui aluanga
chuta chuan zuan thlaka rale lama hleu kai thei an tumani nima sela kero khopui vela hian nail lui hi akwang zaw hle a fit sang khat vel dai tennis court som pathum vel bor ang hu ani hloma har fim tan po hleu kai a hu phur om khop mai cheng sing chuang man asen chi in zo to chu an lui ve hle ang ti arin theya an ngai to na po fim lo hle ti alang chiang hle mai an ru in a hu phur lo chu an taksa chuan a lo ti thei to lo ani a vaw kam le lama chuan pakhat chu ain leu kai thei sha ma se police in an lo man ngala pakhat jok ero chu leu kai zo lovin tuya chuan ata hlum ta ani thawpna ris US le khovel mun dang danga phai twal nim katna landmower khaltur hian license angai lem lova ma se chang taka license nei ngai chu thawna khalturin ani thawna lam tui chil mi tam tak hian atak taka thawna khal thiam lo ma se simulator le games avela an khal thina atak taka po thiam emo inti a ol viawin rin omani hemite pa fa po hian chu tiang ril ru chu an poni mai theani kumsang ni khan New Mexico a Tucumcari Municipal Airport a phai twal nim kat turin an ruaya masi an pa fa chuan phai twal nim kat po an ngai dwa theilo thona khal chak na lirin an khatani tu mai in an mulo lai chuan thona da na hangera ludru in mi pani chuan thena thona te chi aircoplan an ru chwaka thona tengki chu an thun full te a an thlok chhuak ve ta mi mai ani fit za som nga vele sang an thlen chuan an thona chu a in soi tanta a thona khal thiam sa pilot te chuan ti dan tur an shinghal mai dona masia pa emo afapa chu pilot an nilo tlat an thona chu leya chuan amazongin atapuak darta a an pa fa chuan an thi chiang le ani hal po lo thil lomnan hal po le hal moi che shang kan mang china thiranwam chin le ani hetiang huna hal tur leinan hian sumtam tak angai ve china chutiang ani awang chuan Croatia pe pakhat chuan hal po leinan puisa awi hle a kumthar lomnan thil hal po ve nge du boxi abul naya omrem chang ber chu hand grenade le change so ani soizui vak po angai to lo change so manga hand grenade ti po chuan atipuak tu mihring chantur chu kan shangal vek ome amol mana muchiang hle ani em ana Sangha aiah Mihring Mizoram hi chuan Sangha bom omzia kan chi chiang lom hle inarin dynamite mangin luya Sangha an bom china Sangha thi le luhai te chu tui chunga lolang chhuakin chu an lo char khom shinani sabram kanti mai US a Illinois state ami chandun pani po kumsang ka chakwa som kwa pariat khan Sunday lai lama inti hlimnan Sangha bom turin an chhuaka Fox late laman panani lui chu achuk zongin long mangin an zoa Sangha an mu chuan an dynamite tron khom chu an hala luya chuan an vom luta Sangha ron lang var swau turin an besi ani masi an lo ngai tuam ya lo chu an ma ni chuan lui dung chu achuk zongin an zoa an bom vom lu na lampan chuan an long po chu akal ve zel ti hi ani an bom vom lu na zon an thlen chuan bom po chu apuak zui ve ngala an long chhuat chu apop ngal huau maya vaw kamatanga yard zavela an long chu apil tangala pakhat jok chuan vaw kama hleu thleng thei shama achan pa ve thung chuan Sangha abom le ngai to don lawani vurtleng in so hlum vurtleng tur hian thil chen khat nga ya om ve a vurtleng na man ruwa thomno le khochin mu thei visibility thatakani a tuna mi mol kan soi tur ero hi chuan kan soi tak zong khi engma anei me alawani kumsang ni pani khan kumsom ni pani a upa mi mol pakhat le achian chen khate chu jing lamdar thum vela Nevada a Mammoth Mountain a vurtleng hun lo taka vurtleng turin an kala vurtleng tumsi vurtleng na man ruwa pakhat ma an nei lawani intifing tak chuan scale left tower ban an tuam na mission in so pal po a lo veng tu tur chu a hlip thla a chumikeng chuan tlang chhip lam chu apanta ani bantuam na mang chuan tlang chi patang chuan atul thata a nuam po ati ham hle a au thavel na sai inarin a dan tu chu in mitha thiam nge in ka ring jing lamdar thumani to awangin khochin mu thui a har hle a malam toi te ba a mu theilawani chupa chu thok le khata ading thut maya adin na chan chu engdang wanga ni lo atol na manruwa alak na ban nge mai chu azuk su lo ni a
ama himna turatan anda alak bawa wangin ama ngi chuan atwarta ani hengbak a hian suitur dang tam takala oma rem changa kan la chun zum le tura nga yila kan suitak zinga khan tu khange moli ti ber comment lama min lo shil vela ichha den an shat be theina turin share le ke donia o